Voi khát chu papakathian afa pathum te chu ama inlan turin akova aupa ber chu arpa apea adot tu chu fawa apea naupang ber chu zote apea afa te hne na chuan hei kalaupa ve ta kathi hun po nai ta kathi ma nge hian intana thilro pui takti kadua ma se poisa kanei lova tuna kathil pek cheu hi alutna atlep mela ma se inman thiam la nazirin alutle thei ani heng kathil pek cheu an hriat lo naram zong chuak ula chuta chuan van nei na tan in mang theang atia chupa chu athi nuwa afo pober chuan arpa nen chuan achuaka ma se akalna pianga arpa chu an lo hresela khua akalna pianga chuan hlataka tangin ar khuang ri hria khothen khata chuan biakin chhip zum lai tangten khua an thira arpa khuang ri chu ari nuai vekani tu main arpa chu mak an tilova arpa chu avan nei na hai chuanan amang don lo ang tale atopa chuan thliar kar pakhat hi alo thlenga chu thliar kara chuan tu main arpa an hmungai lova hriat po an la hrengai lova ar khuang a ngai lo wangin hun hman dan then dan po an thiam lova zing le tlai chu an hria ma se zan lama chuan hunom dan an hrilova khowar hun an hrile topa tlai khothim hun an hrile top ani tlangwal chuan khuami te hnena chuan enteu he thil siam arpa hi tha sin alua hian robi lungluang me sen hlar mai lalukhum akhuma naitang main spur zum thatak ania spur kan ti hian sakor tur man mona turatana pheikhok sira thir zum an vo hi ni zan lama hun bidik chatin voithum a soi thina huna soito bera chuan ni achuak ngai ti na ani chhun lai a po akuang ve thina chhuna khuan chuan ngei ven zolang cheu khom dan a in thlak don ti na ani atia thliar kara cheng mi puite chuan arpa chuan hlawm hle a chumi zan khuwa mai chuan mut po an mulova arpa in dar ni darli le dar sari a ring le fia taka hun a han puang chu him emin an ngai thani tlangwal hnen ah chuan arpa chu hral a phal le phal lo an zota engzat nge chiar an zot poka tlangwal chuan aman chu sabeng tung phur thei zat pangkachak ni ro se atia mi puite chuan lom takin hethiang thil siam hlutak man atan chuan atlem hle mai an tia tlangwalin arpa man a chiar chu lom takin an pe ngal ani unaw zinga upaber chu anin panin a ho ve ngala hausakna nasa tak nena ina a ho chu a unaw te pani chuan mak an ti in an lompui lea a upaber tu chuan a lomom hle mai keipo ka chuak ve anga ka fawa hi van nei na hai chuanan ka man theile theilo ka chin ve age atita a chuti chuan unaw zinga upaber tak tu chu a chuak ve ta ma se fawa chu van nei na hai chuanan amang don lo ang hle a mun rang atlo nuwa po na thok tu da chuan amang bukin fawa chu an lo nei ve zela atopa chuan thliar kar pakhat hi alo thlenga chu thliar kar a cheng te chuan fawa an la hrengai mia lova alem tak ngial po an la hmungai lo thliar kar a chuan vaiming kung tam tak adinga chung vaimim te chu ki a hun hle a kung te po ki a tul hle ani mi pui te chuan lai pui an la chuaka vaimim hun chu an kapa vaimim kung te chu an kap thlua ma se chu tianga ti chuan tam tak chu kap fu ma se la
a then chu a bul lama kap lovin a hmawr lama an kap fuwa kung tam tak a che boka lai pui ri chu a rengin a muka chu tam angai em boka ni tlangval u nau zinga upa ber dot tu chu a lo kala vai mim kung ta chu thom nei tle tak le chak takin a ron zai tlu ta zung maya mi pui ta chuan vai mim a zai tlu lai chu ka ang ho win an lo thira mak an ti hle ani fawa mana a siar za chu pe an phala fawa mana chuan sakorina phut thei za rang ka chak adung ani tuna chuan unau zinga naupang ber chuan a zo te chu van nei na hai chhonan man atum ve ta a unau tiang bukin zo te chu mun ranga han keng kual ve a ma se akalna pianga chuan zo te an lom zela zo te chu van nei pui ve don lo nin alanga khoi mana po zo te a oma mun then khata phei chuan zo te chu atam lu tuka zo te no te engemaw zat chu tuya an pe hial zo kani atopa chuan thliar kar pakhat hi a lo thleng ve ta a van nei thlak takin chu thliar kara chuan zo te an lo la ngai mi lova zo te om lo wangin chei chim an tam ema chei chi min lalna an chang ani ber mai dawhkan leh lal thutthlengah te chuan an vak supa in chunga po anei tu te an om lo emaw alang chuang lo an tlan nuai reng tho ni chei chi man tam wang chuan natna thalo tak a len pha a lal tak ngia poin alalin chunga tanga chei chim no chho dan chu hrebik lo kil tina chei chim an ram no nawa an hma a an hmu piang mai chu an se vek mai bokani ma se tuna chuan unau zinga naupang ber zara chuan zo tein a ve tran ta a reilo te a pindan tam taka chuan chei chin anom lo ngala mi pui te chuan thil siam zo te duom tak chu leiturin an lal chu an nge na lal chuan zo te manata na nei tu chiar sabeng tum phur zo to rang ka chak chu phal takin a pe ha unau zinga naupang ber chu ho sa takin a ho ve ta ni zo te chuan lalin chung ami le chu thliar kar chei chim chu nuam thi takin ati hlum mia ati hlum hnem tak awangin chiar sen po ani to lova atopa chuan ataksa te chu alo chawa atui alo hala a thut na ngaya a thut le atak te ufaka miau atia zo te ram mak tak an riat chuan lal le mi pui te chuan an hlawa hlau emin lalin rang chuan an tlan chuaka lal chuan a khon bol upa te chu a ko khoma zo te chu engtia ti nge thaberang ti an rel hawa atopa chuan zo te hna chuan palai tir tha in an ria palai chuan zo te hna chuan lalin chua san tura an phut na thu a hrilanga zo te chuan a oi lo ni chuan a chunga tharum man ngai don thu a hril don bok ani khon bol upa pakhat chuan du thlan tur pahnih kan neya pakhat chu he thil siam hi da bowa chei chim te wanga nanna chi hrang to le nia pahnih na chu he thil siam hnena palai tir a inbiak rempui ani atia chuti chuan lalthi sen kai chung ka zingami tlangval fel tak pakhat chu zo te betur chuan palai an tira palai chuan zo te hna chuan lal in a chua san theilo a han zo ta a zo te tui hal to tak chuan miau ti in a lo changa tlangval chuan teuh lo mai ti na angaya lal hna chuan amarin danang chuan a han thrila khon bol upa te chuan chuti ani chuan tharuma kan nor suangai ni chu atia lai pui an la chuaka lalin chu an kap ta dup maya reilo te a lalin chu akang ta hlua zo te omna pindan akan thlen chuan zo te chu ol samte in tukvera azong chuak thawa lalin chu leya atluk sop vek ma zong lai pui chuan an ka chhun zom ta se thawani